Aw nikir thla ni 26 zirtawp ni kan lo thleng ta reng mai. Khawvel thuthar langsar kan han lawr leh dawn a. Aw hei nimin nizan lam thil thleng nimin piah lam atanga khawvel mipui ngaihven thi leh hliam update kha kan puan lai nimin lama kan puan lai khan chuanin puan chhuah an ni ta lova nimin lam nizan lamah te an chiang chho ta a chu chu Venezuela lirnghing kha a ni. Rapthlak tak a ni a hei. Tuna he thu kan buatsaih nizan lam dar kua dar sawm chho a ni a, he thu kan buatsaih lai hi. He thu kan buatsaih laia thi zat hi 64 an kai chho ta der mai, a van rapthlak em. Building tam taka chhia a chim rem rum mai a, chu chu Venezuela a thil thleng kha lirnghing rapthlak tak kha a ni. Venezuela hian tun hnaiah boruak thar January thla khan an nei a, chu chu US sipai ten an luh chilh a, an President Nicolas Maduro leh a nupui kha an man a, an ru chhuak a, helicopter in an phur chhuak a, helai bul hnai tuipui lawng lian a US lawng lian ah an han tumpui zet a, khata tang khan US lamah an thlawh luh pui a ni. A chhan ber chu ruihhlo hmanga sumdawng lian Tuipuia ruihhlo a sumdawng thin, lawng lian a phur a, chutianga US a rawn thawn lut thin ang khan US khan an puh a ni. Khang a nih vang khan Donald Trump khan ruihhlo hmanga sumdawng te leh US a rawn thawn lut tu te a kaihhnawih ho te nen khan indo a puang rup mai a. US Naval Force ten tuipuia ruihhlo phur lawng te an han kap a, an kap pil nasa viau a ni. Thi pawh tam tak an awm a, khatiang khan Sipai rual ralthuam famkim nen an han thawk kha a ni a, a phenah US hian thil tih tum a nei ni ang tih kha mi tam zawk rin dan a ni hrim hrim a ni. Ruihhlo hmanga sumdawng ho laka indona puanga khatianga sipai rual ralthuam famkim nen leh lawng lian turu lutuk mai thlawhna za dawn dawn phur thei te nen an han thawk chhuak rup mai a ni a. An tum tak zawka chu Venezuela luhkhung kha a lo ni reng mai a, tikhan an President te nupa chuan man a, an Vice President Delcy Rodriguez hi tunah Acting President a awm mek a. Chu chu Venezuela oil chungchang kha US in a thupui ber zawk kha a lo ni. Tunah rih hian chuan US hian Venezuela politics hi a thunun tiin sawi ila kan sawi sual awm lo ve. Oil supply a supply thin Cuba te pawh supply tawh lo turin an ti a, an dan chah sak hmak mai a Cuba an buai phah viau a ni. Khatiang kha a ni a, chutiang boruak a thlen mek lai chuan hei tunah lirnghing rapthlak tak mai an han tuar ta chu a ni a, magnitude 7.2 bawr vel zetin an nuai mai a. Rapthlak tak a ni. Hliam sangkhat chuang zet an awm a, news hrang hrang puan dan hi a inang lo va, news thenkhat phei chuanin mi sing tel zet an la bo niin an sawi. Al Jazeera hianin mi sing khat sangkhat tunah hian bo report an awm niin a puang a, chu chu an thi vek pawh a ni thei. Singkhat leh sangkhat hi amaherawhchu bo report hrim hrim kha hei hi a ni a. Dam takin an hmu leh te pawh a ni thei a, eng pawh ni sela mi 64 thi an awm tawh a, sang singkhat leh sangkhat tunah hian bo report a awm mek a ni. Thi hi an la pung chho zel dawn tih chu a chiang reng mai tihian update a awm chho zel tur a ngai ta ila. Venezuela chu sorkar tam takin tanpui an inhuam thu te an tanpui mek thu te news lianah hian hei han puang chuai chuai mai a, US nena buaina nei mek Iran pawn Venezuela tanpui an inhuam thu te chhawmdawlna kalpui turin hma han lak dawn thu an foreign minister an foreign ministry thupuangtu Ismail Baghaei chuan a sawi nghe nghe a ni. Tiang chuan UN pawh hianin Venezuela a chhanchhuah hna thawk tur Specialist Rescue Team a tir nghe nghe a tunah hian an che tla mek a ni. Specialist Rescue Team UN in Venezuela ah hian Venezuela ah hian an tir lut tawh bawk a in chim kara awm dam chhuak ni ngei a ngaih te a tlai tak tak hmain hun nena intlan siak an ni mek a han boral mek a ni lei hnuai leh in chim kara tawm te. An thih hma ngei a chhan chhuak hman turin tunah hian an phu luih luih a ni ber mai a, ram hrang hrang atangin chhan chhuak tu team te an lut zut zut bawk a. Acting President Delcy Rodriguez hi kaihhruaina hnuaiah hma lakna lian tak tunah hian a kal mek a ni. International Rescuer an ti a, sorkar Khawvel sorkar hrang hrang atangin chan chhuak tu team te Venezuela lamah hian an lut zut zut a, chhawmdawlna te pawh thlawhna lian a phur luh zut zut a ni bawk a. Switzerland pawh hianin chan chhuak tu team 80 bawr vel Venezuela ah hianin heavy equipment an tih. In chim ina a chhilh ang chi block han chhut chhiatna te leh han thiahna hmanraw rit tak tak te nen switzerland pawh hian a thawn lut a tin rescue equipment hi tawn sawmpariat zet a thawn lut tel bawk a Russia president Vladimir Putin pawh hian Venezuela chu an thawhpui tlat dawn thu te tanpuina chhawmdawlna an pek dawn thu Putin pawh hian a puang a Czech Republic lam pawh hianin Venezuela lamah tanpuina an pek tur thu te leh chhanchhuak tu team an tirh thu an puang bawk a ni. U_S pawh hi a phusa ber pawlah an awm a Venezuela president thin Nicolas Maduro kha U_S in an paih thlak tak avangin tunah hian U_S thawhpui theih ti mai teh ang chu chu Venezuela ah hian sawrkar an kaihruai ta a nia chuvangin U_S pawh hi phusa pawlah an tang a U_S secretary of state Marco Rubio chuanin Tuna inchim kar atang la dam te chhan chhuah chu hna pawimawh hmasa ber a ni ngai tiin ruahmanna te an siam ve zung zung mai bawk. U_S Secretary of State chuanin Venezuela ah hianin dam chhuak la awm inchim kara dam chhuak la awm te chu a rang thei ang bera chhan chhuak tura ke pen a ngaih thu sawiin chumi tan chuan U_S chuan theihtawp a chhuah tur thu te pawh a sawi a ni. Aw, kan sawi seng lova Spain te Netherlands te chuanin Venezuela hian chhan chhuak tu team an tir a, tin chhawmdawlna bungrua leh eitur damdawi te an thawn lut theuh bawk a, France te pawh France pawh hianin chhan chhuak tu team 85 Venezuela an tir lut tawh bawk a ni. Venezuela hi lirnghing kawng liannghin duhna hmun hi lo ni ve hrim hrim bawk a tun hma pawn hetianga lirnghing lian thleng hi Venezuela ah hian sawi tur a lo awm ve tawh bawk a ni. U_S Iran leh Middle East buaina chutianga tireh tura hmalakna a kal mek lai leh khawvel in an ngaihchan thup laiin hetiang lirnghing rapthlak tak hi rawn thleng thut mai an ni a chuvangin khawvel sawrkar tam tak chuanin tanpuina Venezuela lamah hian an thawn lut ruih ruih mai chhan chhuak tu team te nichina kan sawi ang khan an tir lut nasa hle bawk a chung zingah chuan India pawh kan bang bik lova India hotute chuan theihtawp chhuah a Venezuela chhawmdawl an tum thu te an puang ve bawk a ni. Heti lai hian Venezuela lamah lirnghing na tak rapthlak tak an tawrh mek laiin Japan lirnghin duhna hmun khawvelah chuan lirnghin duhna hmun ber a ni mai awm e tih tur a ni a. Japan lamah chuan 7.2 magnitude a nain Japan hmar lam pang tuipui kamah an sawi ve leh a, June ni 25 khan a ni a, mipuite hmun him lamah rang taka sawn nghal an ni. Japan Meteorological Agency chuanin he lirnghing hi 6.9 na atangin a hnuah 7.2 a rawn kai niin an sawi a, hei hi lei chhung ril km 50 atanga rawn irh chhuak niin Japan lam pawh hian an sawi. Amaherawhchu chu Japan hi lirnghing duhna hmun a nih vang nge ni? Engkim mai building planning engkim hi Ruahmanna lirnghing ram an nih vang hian chutiang chuan an kalpui nia sawi thin a ni a, hei tunah pawh 7.2 zetin an sawi a ni a, tuna he thu kan buatsaih lai thleng hi chuanin Japan ah hian thi an awm hriat a la ni lo a ni. Lirnghing khawvel huap pawha han ngaihtuah hian lirnghing rapthlak tak tak thleng hi a lo awm nual tawh mai a, khawvel history han thlir hianin lirnghing hianin nunna tam tak a lo suat Nunna tam tak a lo la tawh nghe nghe, chhiatna rapthlak tak tak a lo thlen tawh bawk a. Hei tunah hian US Geological Survey na an chhinchhiah dan hi han en lawk ila, a dik thawkhat turah han ngai ila, khawvela lirnghing chanchin zirna leh helam ngaihventu pawl ti mai ang. Chung zingah chuan a rintlak ber zinga mi an ni a. Heng ho ina an chhinchhiah dan chuan sawm an rawn thlang chhuak a, hetiang hian an ngaithla lawk teh ang aw. A sawmna hi magnitude pariat point paruk a ni a, kum sangkhat zakua sawmnga khan a thleng a, India ram chhung Arunachal Pradesh a thil thleng daih a ni. Kha kha Assam atanga rawn intan Tibet earthquake tih a sawi thin pawh kha a ni tho va, kha lirnghing vang khanin in tam tak a chhia a, tin lei tawlh tam tak a siam bawk a. Chhiatna turu viau mai, khami tumah khan mi zasarih sawmriat zet an thi a ni. A pakuanah chuan magnitude 8.7, kum sangkhazuka 65 Alaska lirnghing, USA lirnghing kha a ni a. Red Islands an tih maiah chuanin Aleutian Island tih te Chungte chu lirnghing rapthlak takin a sawi a, tsunami a rawn thleng bawk a, tui lian rapthlak a rawn siam bawk a, feet 35 zeta sang tui fawn a rawn siam bawk a ni. Thi tam tak an awm a, Pariatnaah chuan magnitude 8.8, kum 1906 a thleng kha a ni a. Esmeraldas, Ecuador a thil thleng a ni a. Ecuador, Colombia te heng lirnghing hian hnuhma rapthlak tak tak a hnutchhiah a, tsunami, tuilian rapthlak tak a siam bawk a. Kha thil thlengah khanin mi 10,500 zet an thi a ni. Pasarihnaah chuan magnitude 8.8 a ni a, kum 2010 a thil thleng kha a ni a. Biobio Chile a thil thleng a ni a, tuipui kam khawpui Khuirihu lam a thil thleng niin a rapthlak viau bawk a. Khatah khan mi 123 zet an thi. In leh lo chan tam tak an awm a, in hi nuaih thum sing sarih zet he lirnghing vang hian a chhia nia sawi a ni. Parukna magnitude 8.8 tho niin kum 2025 a thil thleng kha a ni. Hei hi chu tunlai thangthar te pawn kan hriat tawh a rinawm a, Kamchatka a intan kha a nia Russia lirnghing tih a sawi te pawh a ni a, khatah khan chhiatna lian tak a thleng vawiin thlenga US Geological Survey na an chhinchhiah danin khawvel lirnghing rapthlak zingah parukna an dah a, magnitude 8.8 a nine kha khami tum khan a sawi a, khami hnu ni sawm hnuah a hmun ngaiah chiah hian 7.4 a nain lir a nghing nawn leh a ni. Pangana chuan magnitude 9.0, 1192, Kamchatka, Russia bawk hian a ni a. Hei hi khawvela lirnghing magnitude pakua kai hmasa ber record thlenna hmun a ni a. Tsunami rapthlak tak Hawaii tuipui atangin a rawn siam a. Mi tam tak an thi. Dollar maktaduai khat chuang zet thil tih chhiat hlut zawng kha a awm bawk a. Sangha 52 bawr vela dollar maktaduai khat tam dan tur chu han chhut mai ila chhiatna kha turu viau. Palina chuan magnitude 9.1 a ni. Kum 2011 a thil thleng kha a ni a, Japan Tohoku lama thil thleng a ni thung a, Great Tohoku Earthquake tiin Japan chuan an sawi mai a. Kha thil thlengah khanin Tsunami lir tui tui lian rapthlak tak a rawn siam a, mi singkhat sanga zet an thi teh reng a ni. Nuaih khat sing thum vel in leh lo nei lovin hmun dangah an insawn phah hial nia sawi a ni. Heng anih vang hian Japan hi lirnghing rapthlak tak tak thlenna thin a lo ni tawh a, an building sak dan te pawh hi Ruahmanna mumal takin an kalpui tawh niin mi thenkhat chuan an sawi a, heng anih vang hian lirnghing tun hnua thlen pawh hianin chhiatna lian an tawk lutuk tawh lo nia sawi a ni bawk a ni. Pathumnaah chuan magnitude 9.1 a na a ni. Sumatra, Indonesia, kan la hre theuh awm e. 2004 thil thleng kha a ni a, kha kha rapthlak tak mai a ni a. Lirnghing ina in leh lo a tih chhiat chu thu hranah ngai ta ila, tui lian, tui fawn rapthlak tak a siam kha turu tak mai a ni. In chung chen chen hian tui fawn kha a rawn in chhawkawlh phei hlup hlup mai a, chu chu mihring tan chuan dam chhuah ngaihna chance kha awm lo tluk ang kha a ni. Khatah khan mi nuaih hnih sing riat zet an thi. Mi nuaih hnih sing riat zet kha Sumatra, Indonesia lirnghing leh chumi ina a thlen tui lian rapthlak tak avang khan mi nuaih hnih sing riat zet an thi a ni a. Tin, mi nuaih 11 bawr vel hmun dangah insawn ngai hial khawpin an awm a ni. Pahnihna chuan magnitude 9.2 kum 1964 thil thleng kha a ni a, Alaska vek hian a ni. Alaska hi USA a nia, tun hma chuanin USSR awm thin Russia hnuaia awm thin kha a ni a, US hnenah an hralh tih a nih thin kha. 1964 lirnghing Alaska ah khanin Great Alaska Earthquake tiin vawiin thlenga hriat a ni a, Prince William Sound Earthquake tia sawi te pawh a ni a, The Good Friday Earthquake tia sawi te pawh a ni. Good Friday ni taka thleng a nih vang a ni a, kha lirnghing khan tui lian a siam bawk a, tui fawn lian tak a siam a, Mi 30 zet an thi a, thil a tihchhiat hlut zawng hi dollar tluk leh ding awn hnih point pathum zet a ni. Kum 1964 dollar tluk leh ding awn hnih chuang chu tam tham viau dawn a ni. Aw, thi an tam leh tam loh kha a nat leh nat loh lam ai mahin a magnitude na kha top ten ah hian a indawtin an rawn dah thla a, magnitude tam thi an tlemna pawh a awm tho va. Marawh chu a tehna Richter scale nat dan indawt khan an rawn rem chho a ni. Pahnihnaah hianin 9.2 64 Alaska kha a ni a, tuna kan puan zawh tak chiah kha a ni a, mi 30 an thi a, dollar tluk leh ding awn hnih point pathum zet bungrua a tihchhiat hlut zawng kha a ni bawk a. Awle pakhatnaah chuanin 9.5 magnitude a ni. Kum sanga zakua sawmruk a thil thleng a ni a, Biobio, Chile hmunah bawk khan a ni a, hei hi a hma pawn leh a hnuah pawh helaiah hian a nghing nual tawh a ni. Chile hmunah a ni a, hetah hian the great Chilean earthquake tiin vawiin ni thlenga sawi a ni a tin Lirnghing chanchin zir mi leh chhinchhiahtu US Geological Survey pawh hianin khawvela lirnghing na ber angin vawiin thleng hian an la chhinchhiah a ni a. Kha thil thlengah khan mi sangkhat zaruk sawmnga panga an thi in leh lo nei lo makta duai hnih zet an awm bawk a ni. Aw India Defence lam kan han lut leh lawk ang a, tunlai chu kan puang ngun viau mai kan puang zel turah pawh ngai ila khawvel chanchin leh Ram lian zawk khawvel sorkar dang ralthuam leh indona thu thar te kan ngaithla thin a, India ralthuam nei that leh India defence lama hma lakna te kan han kal kan thiang bik lo turah han ngai ta ila kan puang tel ve zel turah a ngai ang aw le. Hei tunlai chu India ralthuam zingah BrahMos kan puang nasa viau mai a, BrahMos that zia kan hre tawh a, Russia nena thawk duna India ina an siam chhuah a ni a, Brahmaputra leh Moskva lui hming chawia an phuah a ni tih te pawh kan sawi fo tawh kha. Tunhnaiah Philippines te, Indonesia te, Vietnam ten lei an tum thu te, Vietnam nen phei chuanin final stage deal ah an thleng tawh tih te kan sawi tawh a. Tin, mahnia United Arab Emirates chuan Iran beihna lo chhan letna tur leh Iran nen buaina lian tak lo chhuak leh pawh ni sela chumi atana an hman tur tiin media ten an puang a, chu chu UAE hian India BrahMos an beisei thu te kan puan tawh kha. Tin, hei tunah hian India Su 30 MKI Russia fighter jet India ina a lei zingah 40 hi BrahMos BrahMos supersonic cruise missile hmang thei turin an han chawp chhuak thar bawk a, hei hi long range strike nei thei fighter jet tha zet mai a ni a Su 30 hi. Hetiang version hi China pawh hian Russia atang hian an lei ve nual a, China version in a hming te pawh an phuah a, India pawh hian MKI tiin a hming an an siam a, India hianin tunah hian BrahMos supersonic kap chhuak thei turin Su 30 a neih zinga 40 te an detail deuh hlek a, a neih zinga 40 te an ruahman a, chutiang chuan Pakistan nen boruak thar nei thut thei kan nih vang hian India pawh hian inbuatsaihna chak takin a kalpui ni te pawh hian a lang ve bawk a ni. India hianin thlawhna engzat chiah nge a neih tih hi chiang taka sawi lan ni lo mahsela hei Russia atanga kan neih Su 30 hi a ngah ang reng viau mai a, India ina thlawhna a neihah chuan a ngah ber anga sawi a ni a, 270 bawr vel Su 30 hi India hian a nei niin media thenkhat te chuan an report a, tin India defence lam news te pawn hei hi an sawi dan a ni a, India aviation wing leh India Air Force ah chuanin a rural lian ber leh venghim tu pawimawh ber leh thawk chak ber tur kan inngahna pakhat a ni tiin sawi la dik awm e. Fighter jet Su 30 MKI 270 a neih zinga 40 hi BrahMos kap chhuak tur tih an ni. BrahMos kap chhuak tur tih an ni a, 40 ah hian BrahMos supersonic cruise missile hi vuah an nih thu India media te chuan an puang bawk. Operation Sindoor nikum ah khanin Pakistan hmun hma kah chhiat nan he BrahMos hi tangkai taka hman a nih vangin sorkar dang pawh hian lei tumin an rawn dawr nasat phah viau a ni kha. Chu chu India pawh hian a hria that zia hriain tunah hian boruak thar awm leh thei thut a nih vangin BrahMos hi inring takin Su 30 fighter jet 40 ah hian dah a ni ta a ni. BrahMos hi lei atanga kah chhuah theih a ni a, tuipui atanga kah chhuah theih a ni a, thlawhna atanga kah chhuah theih a ni bawk a, hei hi thatna em em a ni. Pakhat hi 2.5 ton, ton hnih leh point panga zeta rit a ni a, boruaka kah chhuah chi version ti mai ang. Thlawhna atanga kah chhuah chi BrahMos hi ton hnih point panga zeta rit a ni a, lei atanga kah chhuah chi ai hian a zang hret a, lei atanga kah chhuah chi BrahMos cruise BrahMos supersonic cruise missile hi ton thum vel zet lei atanga kah chhuah chi land based variant hi a ni thung a ni. Su 30 MKI hian kilometre 3000 bawr vel thleng a thlawk phak a, chuta rang chuanin BrahMos hi kap chhuak ta se km 450 bawr vel zet a extend thei dawn tihna a ni. Km 3450 bawr vel thleng Su 30 hian ral a do thei dawn tihna a nih chu. Chu chu a thatna pakhat a nia hmelma ram chhungril zawk kahna atan heng Su 30 atanga BrahMos bun hi a tangkai viau dawn a ni. Awle kha ti chin kha tun atan chuan kan han duh tawk phawt mai ang a, thil thleng thar ber ber leh thu thar ber ber te, rambial buaina indona leh tunlai international news politics leh kaihhnawih te. Mipui ngaihven te vawiin tlai lamah tih chhuah kan tum leh anga min lo ngaichangin min lo thlir sak leh vek dawn nia duhtawk leh phawt ang.